u lệ nó câu khẩn member du tak te u ama sa in java in lalpai su mingin chibai kabu ka chau tu tu ma hian câu khẩn ho te na kan riat turata na thu tlem han cha ve du a chu chu a thei chuan không in min lo ngai thak sak donia khaile tun huna hian kan riat thau angin ripui dang lam tak mai coronavirus anti covid-19 anti bok chuan khovel hi miron nuai ta me ka kan riat agin he ripui hi mi hring te thiam na le riat nei na ala bel chen fam kim lo eng tia na nge eng tiang thok na ge ni a eng tiang en kol chi nge ni ti po ala riat tak lo ani a chu wang chuan a lo om zo ngai to chuan lo om tak te po ati thei me sakei hliam zimnia silaya mo man rueng mo eng ma nei chuang lova sakei hliam zim te po ang deuh lek ome amaro chu khovela hian hei kan tan thil thar ani lova shipui te hi alo leng to thina lali suwa lo kal le na hun nei to zia lan tir tu ani a mana alo leng to thina tu na leng meka nakina po alo la leng le zelang ti hi rin nga tur ani heng shipui te hi lo amin arab thak le tri bai om na a chuan na sa takin lo om ni ma se pathian mi ko ran hu te ta na chuan lo tu reng om lo zam na tu reng om lo te po ti langin adik mai om e achan chu engkim ti thei ripui te chunga thu nei tu pathian ro pui tak engkim siam tu engkim control tu chu kan pathian danglam ve ngai lo ania chu wang chuan tun huna po hian heng hun har sa le khir khan te na miron nuai ve lai hianin mi hring tak chuan kan lo mang angin kan lo thapha ngang a om ve vek ani amara chu kan thara lam nun ero chu isu krista ne na om ani awangin mang an na le lo thona tak tur kan nei ve lo hi pathian ring tu kan ni alut na lan na chu ani ome pathian le buthua hian lo chungchang thu te a thlabua na chungchang thu te in hum him na chungchang thu te voi tam tak kan muwa chung ji nga chuan pakhat sam number samruk le pal ni na davida fakna la hi han sei chuak luk ila sam number samruk pani na chang sari na le chang rian na chuan pathian ne na ka chan dam na le karo puina a oma ka chak na lung pui le ka in hum him na chu pathian a om nang ni mi pui te u eng lai po in ama churing ula in thin lung chu ama a chuan lei bora u pathian chu kan in hum him na ani ti ani helai thua hian pathian ne na kan chan dam na te kan ro pui na te oma kan chak na lung pui le kan in hum him na chu pathian a om ani te kan ria a chu pathian nei tu akut om kan ni awang chuan tun huna hian thin lung tak chuan kan thla amuang em tho ani bin hum him thei tu chu pathian ani a mak tak men ami te alo hum him to thin te kan thia ni tin hata hian ti sathila in hum him na ringot te taksa le hemi kan khovel tila him na dam na ringot hi kan thlak rel ber tur phei chu ani ho lovani christian kan ni hlut na chu ko han mi kan ni hlut na chu engdang ni levin he khovel mai ni lo om le tur chatuan ram lo om le tur ta na nun na thuru nei tu kan ni na hi ani chu chuan thamon na le lim na chatuan ta na kan in hum him na tur min ngai tir thei ome chu wangin daniel le te athian te pok khalin kan pathian chuan min hum him thei te kan ria min hum him thei lo po ni se an tia heng pui le nat na mang an na khovel har san la ka hian engkim te thei tu min da bo thei tu min hum him thei tu pathian min lo hum him ta lo po ni se
cái ni Christian hậu ta na hiền cầu hẳn mi ta na hiền lâu thôn nó tu reng om là ba có vẻ là cần lâu biển chỗ hiền cùng khu đâm tu lâu biển chọc cần ni lâu thì hiền reng tu ni nung lên tu biển cần ni là ba to phun ni tu biển cần ni chưa vẫn hay cần đâm chung ni hi người ta na nghe cần tiệt chuan bắt thiên nhân chân nên có vẻ là hiền mình ta đủ đó là này cái mà hiền tụm anh này chúng mi chút tiểu lọt linh tu rin hệ có vẻ lên đâm chung hơn mình bé anh này mày chưa vang chuan hệ cần đâm chung hơn bắt thiên na aza cái nó cần nghe na lần tiệt hun hi chát tắc lệ đủ đó là ngang tu anh này in tu lụt chín anh này ril du lệ tắc sa lệ khao làm khăm muốn anh này chín tu cái này cô khăn mi ta nào chuan hệ cần hun hi anh tự công zong bên lâu tọp bộ này xe chát tua na ta na cần đun na chu bắt thiên này na om đó na chu vang chuan lát ta cái kan lâu ảo chín kan ngày em chín chát tuan ram chu atakin amuna kan chen mai don ti na ania chumi chu kan tlan vo tur ania wangin heng har san le mang anna pui te mo boi ne mo rang rang te na miron nek la hian ti sathilin khum him lo ni lo ta poni langin ke ni ta na chuan khovel mi te anga boral len tur kan ni lawa chatua na nung tura thole tur kan ni awangin khamuang takin heng hun zong zong hi kan ma chan tur ania chu kan omna tura pathin na min ro sakani ti thu hi voinia tun tumata na thocha tan karon hlan ve du ania in jawa in lalpan om pui vek chero se